Thlirtu zawng zawng te Lalpa Isua Krista hmingin chibai leh vek u le. Vawiina kan zirlai tur atana ka rilru lian deuh chu sual langsar leh langsar lo tih hi a ni a. Helaiah hian Timothea hnena tirhkoh pawl lehkhathawn Pakhatna bunga chang 24 thu hi chhiarin ngaithla ang. Mi thenkhat sual chu a langsar a, an tuar nghal bawk thin. Thenkhat erawh chu a lang lawk lem lo va. Lalpana thu kan chhiar mal min sawm sak rawh se. Farisai ten uire an man khan Lal Isua hnenah an rawn hruai a nih kha. Mipa an rawn hruai tel lo thung. Helaiah hian Lal Isua kha thlei bik neiin rorel tir an tum ta em ni tih mai tur a ni awm e. Chutah chuan Lal Isua khan Farisai te hnenah khan ti hian a ti a, Sualna nei lo apiangin deng hmasa rawh se a ti a ni. Chutah le a upa atang khanin pakhat te te khanin an pil bo a nih kha. Sualna nei lo chuan deng hmasa rawh se tih lai khan deng thei reng reng an awm lo a ni. Sualna neiin an lo awm ve teuh tihna a ni mai awm e. Sual langsar a awm laiin sual langsar lem lo kha a awm tlat a ni. Chuvangin thenkhat sual langsar a awm laiin thenkhat erawh sual langsar lem lo a awm a. Chuvang chuan Krista Lal Isua chuanin rorelna niah chuanin sual langsar leh langsar lo hi thup theih a awm tawh dawn lo a ni. Chuvang chuan sual langsar leh langsar lo kan tih te zingah hianin nang leh kei pawh hi khawi hmunah pawh chu sual langsar emaw langsar lo emaw kan nuna a lo bet a kan lo ti a nih chuanin indum indawm kun mai lovin Lal Isua hnenah sual thupha chawiin Lal Isua i bel tlat ang u, Lal Isua engkim a awm si a tiin kan zirlai hi i khar leh phawt mai ang u. Lalpana thu kan chhiar leh kan sawi te kan zavai tan mal min sawm sak rawh se.